ole voin hi khwang choi thani som pahnih ni lai ni a Russia le Ukraine in do na chuan aton chan lai a thleng chho zela Russia in aram chunga angai Crimea le poimo tak mai Kerch Bridge bayani awangin Russia chuan Ukraine ram chung mun ran muang deuh ton ni angai khopi rang chu hemilei be thung ru nan hian missile mangin anuai le meka khatia missile manga Kyiv tual lai an han ka dur khan Kovel sarkar lian nei to le EU ram te chuan phungal suawa teiwang bu thaidar angmaya trai dara mel malam han bo huk chu chak hle ma se nuclear indona bak chu chuan ring chuak don lo tian hria a hei wang hian Russia dem na thu anau chua puingal supa chu tianga Russia in lian zo ka missile manga Kyiv aron beile ta ka wangin Ukraine khopui ven himna tur missile ka thlak na van boruak ven himna air defense system chu Ukraine kan thon ve don Russia in Ukraine be zela wangle missile manga che talak na sa da wangin mi pui chan himnan air defense kan thon ve don ti in US lam chu an ron au chuaka NATO le EU te po an ron pen ma a Ukraine tan an ding zel don a top thlengin an pui zel tur thu han soi Indona chuan nuwa Russia indo thlona chet chuana lian ber chu tun nithum kalta khan a thlenga Ukraine mi pui sang rol chuan mun him laman pana an tlan chia khopui engemaw zatin kol phe than ngaya boruak so sang hle Ukraine lampo in an se pai ti chak so ani tur thu an puang chun jom ngal Ukraine hian Indona tran nuwa khopui rang a thlona manga beina lian ber a to nuwa mi sang tam tak chu bombay na lakata atlan chia tanga ya Kyiv chuan Ukraine electric thon chu ati topa hei wang hian Ukraine chuan a sipai te ti chaka tiamani Russia missile te chuan Ukraine khopui lian engemaw zat an nuaya nimin lama mi som pakhat boral anga kan puan nu khan voin lama thu chiang om chho zela thizat hian som pakwan kai chho to ni in Al Jazeera chuan a puanga mi som ko pasari an liam to bok ni in an soi Kotler le pak te khwalzin te mun ma tourist site te han beitel ni in Ukraine lam chuan an soya Russia Defense Ministry chuan Ukraine sipai in biak po na le energy infrastructure te missile mang an bei chu target ta na an thlan vekani thu an soya Crimea bayani nu khan Putin chuan hemi phubalak nan missile rol le mun hlaka phak tur tir chuak turin order a pe ni in media tenan puang Russia in Kyiv beinu hian Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan US President Joe Biden a bengala hemi nu hian telegram a ron tar lang ngalin air defense chu kan defense tho hona kan number 1 kan priority ani thu ka soyani ati Biden chuan Zelensky hna US chuan air defense system changkang taktaka pedon tia soya heti lai hian Belarus President Alexander Lukashenko chuan a sipai te chu Russia sipai tanen Ukraine ramria duty turin atini in Al Jazeera chuan a puanga finfiana ero umhri lo thung hele US in Ukraine boruak ven himsak don ta air defense system a pedon US President Joe Biden chuan Ukraine hna an van boruak ven himna tur Russia beina lo chhur hlatur air defense a pedon tia puanga he thu hi Russia in Ukraine khopui rang missile manga be nu loka thil thlengani group of 7-10 meeting an nei chuk boka meeting nei ma hian Zelensky chuan Biden hi bia in Ukraine thlop na le poi khoina thleng le chu tiang ron thleng le theila ka Ukraine an pui theinan G7 hian soi ho na an nei White House in thu chuan siama chuan President Biden chuan Ukraine in venna atan mamo tranpuina pek chhun jom zela tiama chuta chuan air defense system changkang tak te po atelani ti in an puang Al Jazeera palai sihat ratan si report dan chuan heng system US ina Ukraine pek tur te hian drone missile le helicopter te indo thlona te po akap la thei don ani ati Kremlin thu puang tu chuan US in air defense system changkang tak supply atiam chuan buaina ti zual mai don ani ati Ukraine tan riomna na sa jok atlan don chavani ati thu puang tu Dmitry Peskov chuan thil thon chua hian Ukraine hian engral thuam po dong se chu chuan Moscow in sipai bai pui thlak na athil tum athlak dang lam don lo tia soi Russia Defense Ministry chuan thotran nia be pui thlak na khan military command le communication facility te
energy infrastructure an bei thu an soya masa Ukraine chuan Moscow chu civil mi te omna hmun te chu thliar rang lovina be ani ati ve thung heti lai hian US chuan Ukraine tan tran puina security assistance February ni somni palia tang khan dollar tluk le ding on som paruk point pariat man aral thuam le si pai bungrua athon to ni in an soi ole indona borua ka tang tak zeta Russia Defense Ministry chuan Kyiv le khopui danga target an thlan chu an kap fu vek ni in an soi Ukraine in mi pui poi soilo be anga an soi chu do tani thu military command le communication facility le energy infrastructure te an kap ni in an soi ve thunga Ukraine thu nei tu te chuan thotan nia missile manga Russia chet na khan Russia in do thlona ten missile somriat pali an ron kap tian soya somriat pali zinga somnga paruk chu an lo neutralize ani poi an khoi ma in an thunun man an kap thlam man ni in an soi Ukraine in an ram chim lama counter offensive an nei nuwa G7 ram hausa hau in mu khom masak ber na yani nimin thole ni khan he meeting hi nei ni in Russia laka Ukraine chandan turle tranpuina om thei te an soi howa na zokin Russia chu hre ka ngai ni in thutluk nan siam bokani Boris Johnson thlak tu United Kingdom Prime Minister Liz Truss chuan meeting a kai roya G7 chuan Russia chet na angzelin Ukraine tranpuina mangin Russia kan chang le tang ati heti lai hian US President Joe Biden chuan Russia chuan Ukraine a nuclear ral thuam a manarin lo thu wa soya ama thu a soi he indona hian Armageddon a thlen thei tu alo soi to chu a sur le ta ani tholenia CNN Jack Taperin interview nei na chuan Biden chuan Russia President Vladimir Putin an tactical nuclear ral thuam man phalna pedon ni in an nga yam ti zona changin Putin chuan chu tiang chu a thlen a ring lo atinge yang ti kan ring lova Khovela nuclear power lian ber zinga mi khovel hruai tu pakhatin Ukraine rama tactical nuclear ral thuam amang mai thei ti ngai dan chu President Biden chuan ka ring lo ati hei wang hian Biden hian Ukraine tan air defense system an thon don ta ni in a soi heti lai hian Russia in Ukraine an ka nuwa tukin jing khan Melitopol center market luna main gate bula thil ring taka puaka thile hliaman omlo ni in khopui chunga military civilian administration chuan an soi jingdaruk le minute somni vel khan khopui chunga central market luna ber 50 let Probedi Street a puagri hriatani in lama siam puak thei thil pakhat chuan poya khoya thile hliaman omlo ni in administration chuan a soi heti lai hian Ukraine media te chuan voin lam khan Russia chuan Ukraine a be puyan thlak le ni in an soya Ukraine Nikolai Frisian a bom puagri hriatani mase thu chiang ha me kani Twitter Ukraine Defense Minister chuan kan tho puite hne na trangin HIMARS dang pali alo thleng le don ati German Ramstein Air Base lama HIMARS paruk dang dongsong turin achet chua thuai tur thu Ukraine Defense Minister chuan a soi German Ramstein Air Base a hian Ukraine Defense Contact Group tia an soiten meeting an nei thina ki faral thuam la si pai man ruwa supply chungchang an soi ho thina ni US chuan Ukraine hena tranpuina package dang apele a dollar tluk le ding on khat point pakhat man apethar heng singa hian HIMARS multiple launch rocket system som pariat le Humvee armor off-road vehicle za somnga te atela hei baka hian thil dang po atel ni in Pentagon chuan nimin khan thu chuan siama HIMARS som pariat an pek tur thu hi September thatop lama po khan kan lo puan to kha he package sa hian tactical towing vehicle za somnga radar le drone defense equipment te po atela hei hian special military operation tranga ki fa US sipai tranpuina pek zong chu dollar tluk le ding on som paruk chuang atling to don ani ole kan han soi kwal le ta du amaya rampan hi te hi anin be ngor sova Russia lam hian missile lian zok an kap lut meka enge thleng zel don le he channel tang hian chanchin thar ber in lo ngai chang zel don nia